Engmah kan lei si lo a. Bela. Vawiin chu maintenance day. Hei bike bike sil leh maintain. Inkhawm turin kan kan sawm chhuak zo lo a. Bike kan sil ang a, kan maintain bawk ang. Chain pawh leh oil te. Inkhawm turin kan sawm chhuak zo lo a. Temper glass kan vuah dawn hei tah hian. Khap. Sadikat. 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 Ka hlau e. Ka hlau e. Khur min ti em. Vua min ti em. Sawi min ti em. Kan vuanga rawn tle vek mai anga. Kan vuanga a ni lo zawng hian a lo vuah mai anga. Chung hret a hnap khir kheuh na hian rawn hmang tangkai leh viau mai thei. Kute hnap khir kheuh na. CZZ Hnap khir kheuh na nge nge. Hnap khir kheuh thiam nge nge. Hnap khir kheuh. Ehe. A ni takah chuan. Tlai khu i nakin a reh tur a nia. Amah in a zir lo nia. Boiler hi erawh hruk hru reuh ula. Ngai ngai lo ang. A screen hmasa khan a zir tawh lo nia. Hnap khir kheuh a. An vuah tak tak ngai chuang hei nem ta ro. Eng in tih dawn? Kan bleed dawn. A la ngai nge? Ngai lo. Bleed reng in tum a. Bleed zet zet. Bleed zet zet dawn. Thiam ve hmel lutuk ta ni chu ma. Star mechanic maw? Mahni bike khalh thiam chuan maintain thiam tur. Enga mountain a. Eee kha a awm tawh lo ni kha. A well chu fai reng. A inhman a inhman thei vek a mi. Dawt kuat tur a. Nge tih ve? Ka lo en mai mai. Castrol fakna min sponsor a hemi te an zepui dawt for. Castrol khawp mai. Castrol. Ruat saka Laskar. Kan sil nghal kan khuh nghal mai dawn a tui hemi players hian a helh theih loh pump leh chai chai ah. Ui paite thil zuar ang reuh tuk a piang chu. A brake oil hian rawng a ei khawk thei a chuvang chuan. Enge enge thaw ber brake khan a rawn chik zeuh zeuh mi. Hemi hi a oil level hi check reng tur nia tikhuan a oil a kam huan thun belh zel a tan an pam ang a khut lamah khuan kan bleed char char dawn a nih chu aw kan camera man a elawk dawn a umm a pipe brake brake bleed na pipe kan nei si lo a kan duh tawk rih phawt ang pipe nen nakinah hei a oil bua vel kha tian sahbawn nen hian tih vat tur a nih loh chuan rawng a ei khawk thei zia chu zia hrep chuan ka hria. Hemi zawh kan sil ang clutch chu nem nuam hle mai a umm heng te hi tha riau tichuan pawnchhe suk pah a ni mai pawnchhia ka tih dawn maw suk pah te. Hetah Hei hei kan paddock stand paddock stand a nih hi. Tah hei kan tlangval bike a nia. Hei pathlawi bike. Hei an paddock ah paddock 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 sa a siam pui tu sa a tih pui tu sa khi khi tlangval bike a nia tah tlangval bike tho hetah tlangval pathlawi bike. Tihian vawiin chu heta mi a lu kir zawk hi a inkhawm a hei hi inkhawm lo a chawlhni leh refresh chawlhni leh ah refreshment ah a awm dawn a a inkhawm ve tawh tur ah kan ngai hei tihian kan hmanrua neih ang ang chu tiang hi a ni a aw hei aw. Nun tawi te hi nuam tak ka hman tur. Ih khawvel te chu a hmang tu thiam thiam. A ho e. Hei kan paddock stand hi. Nice khawp mai nice nice nice. Hei hi bo thiang lo a tawk chiah mistiri mistiri in min siam sak ania maw. RD3 an hmang a khawp mai nalh khawp mai helai hi carbon carbon dioxide a vuah a hei a hmang a heta hi heng hi carbon dioxide carbon dioxide ho hi ama aw ama tih vek a ni tih te hi maw carbon dioxide hi carbon dioxide It's a new day And nothing's really quite going your way You got bad news that's confusing You got sad news that you're wounded And it feels like the worst time You're worried and scared and not fine You feel unprepared with no signs Well it'll be alright You just gotta fight What about things happen to the best of us? It seems like they should be blessed. They just might be angels here as guests, teaching us. Hei a sari guard kan thawn dawn pathlawi kan tih kha duh bik lo nih hi sari guard hian a ti pathlawi emaw sari guard hi maw ka ka en lo na sari guard hi a duh lo a kan thawn hei sak a herh kawi vek. Umm sil zawh va tlan chhuah zuai sat ah kan va zung zuai dawn hei ka bike kha ania pui an a khalh a a nuam thin. R15 ngawr ngawr khalh hi chuan engine hi hne awm ve thin a maw heng tlem a intha zo deuh hlek khalh te hi nuam ve mahse hei tlem a zawng chu maintenance tih la ngai a chain pawh a dul hret a chuan ahh hei a brake hi bleed that leh la ngai. Chin kha kan bleed zuai zuai a mahse a bleed na tur pipe kha kan nei lo a oil in rawng a eikhawk kan hlau sia kan bleed zo lo maw. Intha zo bik hle mai a nakinah hei hi a ke hma hi a la mam deuh hlek a ke hma te hi an thlak ang a hemi hian kan la right ang. A throttle hi free play a awm lo mah mah hei pump hian a a in pump nghal deuh zawk zawk a maw free play a awm lo lutuk throttle hi adjust a ngai. Nuam bik ve. A bawk lo khalh chuan nuam hle mai a hahdam thlak bik hle mai. A nuam bik lutuk tlan duh bik lutuk. A va nuam bik ve huh. V four nei nang lo re re. chak lutuk kan khalh thin lakah chuan mahse ke hma hi mam tawh a duh angin a ngam awm loh. Salai sawn chau satui leih kan han ei lawk ang e. A nuam hle mai a. A va nuam ve huh lo nghak deuh ang. It's a new day and nothing's really quite going your way. You got bad news that's confusing. You got sad news that you're wounded. And it feels like the worst time. You're worried and scared and not fine. You feel unprepared with no signs. Well, it'll be alright. You just gotta fight. A va nuam ve. What about things Alam happen mo. to the best of us? It seems like they should be blessed. They just might be. Angels here as guests, teaching us to be our best. When everything breaks at the seams, and you feel like you're losing belief. Duh duh dan leh pel theih thiam vel a ni. When it all falls apart and goes wrong, when you feel let down and so lost, and it feels like you can't hold on. Well, damn it, you just gotta stay strong. 'Cause sometimes things go wrong, and one day everything's gone. But you can make Rocket, it rocket. So damn it, you just gotta stay strong. You know that it sucks and it hurts. It's like you've been cursed by the world at its worst. I'm sorry. I know you can't see it, but maybe all these things happen to you for a reason. So stay strong and push through it. Your willpower's everything you got, don't lose it. And one day things will get better. You just gotta get through the stormy weather. What about things happen to the best of us? It seems like they should be blessed. They just might be. Angels here as guests, teaching us to be our best. When everything